voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu BJ Tochhawng in Hmang ihna ti hla sakha guitar Perhdan kan zir hawanga hela hi C in kan langa asanga F hi in bar thiam lo chuan hetiam e hi ni mai o chuan aniama G te kan strumang down down up down up down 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 up tikano mangai na lia zuang lutin atuk ziakan na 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 tikano down down up down up down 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 up katikan ala kan strum chuang o ala milin karam play nga uluk to winin lo ngai thale cheu don ne ông Gia Minh Shila